thil tu te in zavain arong kan bol thole iso krista megin chibaile vek ule tugina pathian thu kan ngai to ho tur thupui ta na karon thlan chu hriat tam lutuk po ni lo ante thina chumi thupui mang chuan ton troma hian pathian thu kan ngai thlau don ani mi tam tak chuanin bible zirna te pathian thu hriat tam lutuk po hi ani lo ante thina ma se he kan bible chuan ti hian min hril thunga chu chu Hosea bungli changruka khan tiang hian kan hmu ni Hosea bungli changruka khan kami te chu hriat na tlak chama wangin ti boral an ni a hriat na inhara wangin kei point kapui thiami ni na ta kan har tawng che I pathian dan I thai ngil vaya kei po hian I fa te ka thai ngil ve ang alo te ani chu heta hriat na aron ti tak hi kan pathian nungchang ami zia engkim mai zuk hriat na aron ko ka hriat na tlak chama wangin kami te chu ti boral an ni hriat na inhara wangin nangpo kapui thiam ini na ta a kan narang che entinga soi I pathian dan I thai ngil vaya te pathian dan kan ti pathian thutak ani a chu thutak chu he bible thu infin khomi kan bible chuan thutak ani ati boka he pathian thuina soyang te hriat belpo tumlo an hriat ang po zom tumlo te pathian chuanin kan nar ve don ati hriat na chu tiang anga nar tu zong chu chu kan bible kaltlangin he hriat na pathian hriat na hi kan lo nei thei ta a hriat tama wangin kan boral don reng lawa mase kan bible hiam hriat lo wanga boral nei ro a ngei don ti tuna Hosea zia kananzi tarlan atang po khan alo chiang ta ni chu kan pathian hi chatuan nun na bul chatuan nun na min petu ani a zona bung som pasari chang thuma hei hi chatuan nun na ni nang pathian tak chokle itir iso Krista hriat hi ati chu pathian hriat nain kan thang lian nge turani a kan pathian ni na chu engtin mo kan lo hriat thei ta kang engtin nge kan pathian nung chang chu kan lo hriat theinga amezia a mangai na te chu engtin nge kan lo hriat thiam theiang lali suan pa nen kan thlen theina kong om chun chu ke hi kong le thu tak le nun na chu kani ke ma kan lo chu tu ma pa nen an thleng lo atia chu ti ni son isu boi pui hi pa hriat chian theina pa nen kan thlen theina pathian nung chang zuk hriat thiam theina ni ti kan lo hriat thiam ta a ma se ti kha zona om thei thlan ani isua boipui sia athu bible hinga tan ma ngai le si lo kan niang ti hlom mani hei tharau hat na dik lo te thleng na sem ema khovel mun tin reng mai a hian tharau har thana dik tak chang le tharau lampang har tharna suak hi omani ti kan bible min shela har na suak chang te reng chu tharau vina pol faka an mani lo tho dan chuan an ti bible in soireng ma se bible hi an chofun na ang chau khani to mai thina bible in soireng ma se chumi chu miron pol dan miron hriat tir dan mumanga ron in lar dan ti kan ngai poimo ani zoga wanghian mitam tak kal solna alo thleng thina ni kal solna ka lo thleng fo thi ma se kanin nga na per tur se pathian thu bible hi ni a he bible kal tang hian pathian thu kan lo hria ani chu zona bunga chang somthum pakwa somlia khan tiang hian kan huwa pathian lekha in chiar ngun thin achunga chatuan nunna oma in rena wangin chung lekha chu ka chanchin hriat tir tu chu ane si a entinga soichun zom nima sela nunna nei turin kan he nain local du si lo alo ti ani chu hriat na ringot thi atok zo lo tlat maya tin pathian tu chu kan hria lom teru Christian to phachu pathian thu bible ring tu te kan ne a pathian tu chu kan shave view mai ma se apoilai ber mai chu kan hria kan zom si lo helai poilai ber chu ni kan nun pui lo thin tlat mai ni tamzok hian isu chanchin kan hriat na rengo the chuan midang atina tlat zel isu chanchin a thu bible kan zuk hriat ve na rengo the chu in nial na a thlaka te changle tlat zel ma se kan hriat kha kan zom em o kan nun puem ti kha apoi mo lai ber chu ni a korinthon kan bungriat chang khata khan tin milem te laka in thoina thilte thu kha chu kan zain hriat na kan nei thau ti kanin hria hriat na zongin mi awan tir thina mangai nei ro chuan mi asiam thathin alo ti ani chu hriat na tlak chama wangin pathian mi te chon boral don ti Hosea zia ka kan hmuwa hriat na in nar wangin pathian pokhan kan nar ve don che kapui thiam ini na ta kan nar don che I pathian dan I pathian thu I thei ngil vaya te
hriat angai tlat ma se chu kan hriat chun ang hi zom zel thei tur chuanin kha thu tak pe tu i suanin khan kan in zom mi piang thar dik tak kan ni nga ya pian than na changlo i suan na in zom na om si laba hriat na kan lo nei ve ro the chuanin midanga tina a tin ke mani po sapo na min thanlen tir thaya tin chu kan hriat na rengot chu wan puina alo ne dai mai ni chu wang thuang takin tiang khan pathian tu in ti hre tak khan chal tlai tak mai khan kan tong to mai thina ni chu wang chon hriat na rengot hi chuan nun tak na thlen tlat lawa hriat na rengot hi chuan chapo na thlen daya midang atina zok thin entinan pathian thui lo hreta I thu tak hriat kha avan dik em he pathian thu bible nge hi ni ma se nang ma khan tharau thirem polna dik tak I chang lo ni a thu tak pe tu I suanin inin zom tak tak lo ni chuan mangai na wang hian I soi chuak don lo ti na ni a mangai na wang hian chu pathian thu tha tak tak chu I pos ngai don lo ti na ti chan nei ranin I pos to mayang pathian tui midang ti nat na tur ani lawa midang ti nat nan hian kan van pos na sa thin em pathian thu te tero u ma se pathian tui midang ti nat nan ni lavin pathian thu te midang te dam na turin mo kan nun puya kan en chu pui turin midang ten mal som na an lo chan thaina turatan kha kha ni zoka ma se thu tak pe tu I suanen kan in zom lo awang hian pathian thu kan pos thin te pathian thu midang kan ser vak te hian ti chan nei ran hian kan lo post to mai thina poi em thina ni ma se ti chan nei ranin pathian thui kan post lo po ni mai thaya alo ngai thatu lo dong song tu kha dik si lo wang hian min ti chan ne mo tiang zong po han alo ngai ve thei thawa eng po ni se I post chana kha inge I thu tak hriat kha inge kha I hriat na kha nang ma ngai khan inun puem I zomem kan zom tak tak kan nun pui tak tak ani chuan mangai na thinlung I suan ta hian min pe ve ta chu mangai na thinlung atanga kanan the chu reng hi midang dan mal som na alo ni thina ma se tu te mo in ngai bel ran tura thil post kha thei thlat maya ta khan phim khurpo angai le mai tro u sei tur tam taka omang pathian thu te hi seitong khan kan lo hreviau po ni mai thei ma se thu tak pe tu I suanen kanin zom chuan si lo chuan om ziom lo tin ni chena kanan chhira ta ka zona bunga chang somli akhan nun na nei turin kan he nei local du si lo atia nun na bul chu lali su krista ani a chu nun na bul nun na thu om na chu he pathian thu bible hi lo ne ta ni chu wang chon mi tam tak chuan a hriat lutuk po hi ani ber lo an te thina zom tura tam mai an te thina ma se chung tiang ang chon I lo ngai ve po ni mai thei I lo ngai ni chon I ngai dik lo lutuk ani te ka soidu ka shil du che ni mo ti hian han ngai to taila entirnan nupa in siam tur chuan nula tlangwal ani ngai zong phota kha tlangwal khan anula be mekha adu lutuklat adu lutukani chuan azar boy tan ta adu zia lan tir ta chutia nitin mai huna man na tang chuan kha mai chia kha a thinlunga mangai na lo piang ta kha mai chia ka mangai ni chuan a chanchin hriat ka chak don ta kha mai chia ka mangai tak setani chuan tunge anu le pa te eng ko san ngen ni a engen ele bar zon na engang chung ko ngen ni kha a mangai chanchin ka hriat chang nge chu wang chuan I soi min a mangai to ni phut chuan a thu bible I so chanchin in zia na hi hriat bela chak lo thei lawa a hriat chun ang poi a zom lo thei lawa nun pui lo thei lo ni chu nang ma kha in buk ta la hei kan in zo ngai ni hei pathian khong aina zara home crusade turte min an som ve thina home crusade kan nei pathian thu kan vasir pui te hian pathian thu kan an kap choka projector ne mani ngai dan soi chi ni to lawa tu te momu mang in lana soi chi po ni to lo pathian thu tang ngei hian zirpuin ngai to thina ti son pathian thu ngei kan an zirpui kan an kap choka adik thin sia eng ma pe hel tu rom lo chuan lam tur pom lo pathian thu ni tlat kan zirpui hi nian la tur pom lo pathian thu ni tlat ma se zona le tongkam deng khong deuh kan han ngai tu kan han hriat thin chu ti hian tum khat home crusade kan nei puina an chung ko pa ber hian ti hian ran soilom dik chu dik viau maya ma se hriat tam lutuk po hi a fu lo ni hi kan zom chon si lo chuan aron tia adik chi zom chon si lo chon om ziom lawa I zom chon si lo chon I hriat
chun ang kem te po ke zom chon si lo chon ziom lo i hriat chun ang kha zom tur chon isu nen inin to nga ya isu nen inin to lo wangin i hriat chun kha tlem viu ma se i zom thei lo lo chu ti ni chon i hriat tam phai chon in ti nge zom thayang ma se isu nen inin zom to ni pho chuan i hriat chun ang khai zom lo thei lo ba hriat bel zel poi du do na i hriat chun ang kha nun pui tu tlangau pui tu lo ni ve don ti na ni chu chu wang chuan nun na nei turin isu kan pananga ya ama nen kan in zom to chuan a thu bible soyang hian kan om lo thei lo pathian thuna soi chu ka zomang ti thin lung pu the poi mo ber hei bible chia chok thin te ron kom fo thina kan shalom viewin karing bible voice a thum chia chok to te voice ani chia chok to te nom thin a tha khop mai bible kan chia chok tur ani ma se bible li chia chuar ngot po hi om zia te chiam lo kan ti phot te ang thu tak pe tu isu nen kan in zom chon si lo chon chiar thin mai lang bible thu kha om zia kan zuk man si lo wa kan nu na hong ani si lo chuan ra kha ron chua thei chong lo reng reng ma se bible kan chiar don ani chuan entir na luka bung som pan hi chang khat thu tang hen kan an chiar don ta entir nan lalpa hei i thu ka ron chiar dona i thu in a soi pho chu ka zomang ti thin lung pu in ngai tlom na ne na bible kan chiarin kan zir thin turania chumi in ngai tlom na thin lung pu bible kan zirna tang zau hian thu taki war po thai ni ma se chu tiang ni si lova chiar chu tum shim shim ka chu a thalu tuka ma se kha khan kan nuna ngong anei lutuk lem lo ma se kan chiar chunang ang chu thu tak chu mina war po ni chon a thu tak hriat ang kana nun pui lo thei lo nun kha ron eng ta melan dan zong song poi eng vek thei ni ke po tun main zuk lem hom he em zu he em ka nia ma se he bible thu taki ka lo sha ve a in ei point inin point ti te tin pole fana ni silova eng vai nge in thain sen ka thungun takin ngai thlau la thil tha ei ro ti te bible thuin alo om chok mai kan share ve ta pole fana ni silova sum kan se na chu heng zuk le mom kuwa sikhar atam mai kha ka thinunga pathian thu chon na ron thok ta chu ka hriat chhun ang chon kan nu na ron ti eng ta ni chu ti chuan ama pathian anna nung changa khan kalo thang lian ve ta reng mai ani tin mai khan khang thil thalo zong zong kha chu thu tak chuanin min chhuwa zalen ta vek mai ni chu amak lo tuk pathian thu kan zuk sha tak ta ni chon nuna choma midang ti ra po aron so thin ma se nun na nei turin kan he ni ron kal si lo tia thu chu kan hria kan chia chuak chuk chawa ma se thu tak pe tu isua nen kan in zom chon si lo chon kan hria na khan om zia nei chong lo tina ni chu nun na min pe tu isu abul kan tana ngai entim na heian chiar taila korin thon kan bungruk chang som ni chena karon soi tak so kan khan manalei in to sin chu wang chuan in taksa chuan pathian choi moi ro u alo te ani chu manamin lei tu chuanin ita nangma ta inilo katai ni engwang mo kathisena ka lei che ni manalei in ni sina titlat chu wang chuan entinga soi in taksa chuan pathian choi moi ro u aron te dei chu pathian thu kan zuk chiar ta kan an zir ta hriat na lo pung ta chu kan hriat na chon kan nu na ngong aron nem ti khan le manalei in to sin in taksa pathian choi moi ro u ti chu ti ni chon he kan taksa ta na thil thalo kanan ei tran kanan in kanan en mit te pon kanan ngai thak khang thil thalo kanan lak lu char khan pathian kan choi moi ta tlat lo pathian kan choi moi dan thaper chu eng mo lim taka pathian bek ina lam kha ani per chuang lawa pathian kan choi moi dan thaper chu he kan taksa nge hian ani kan taksa tan po thalo tireng chung sia pathian thu kan lo hriat ve em na rangot hian kan nu na ra a chu lo ngong nei lo te na ni a pathian thu kan hriat ni hiam chu tuna korin ziak te kan an chiar po kha in taksa chon pathian choi moi ro atia chu ti ni chuam heng mai zia kan an zu khuk luai hian mai zial ka sual ani tin pathian thuin soi dot lo ma se adik to lo ni ti kha kan war po thei thlat mai a piang thar tan chon a moi to lo ni ti kha kan lo thathiam chu zu le muam kan lo ti lo kan lo film wanga vanram thleng tur ti lampang nelavin isu awang chaw vanram thleng tur te chuanin isu nungchang ang puin kan lo thang lian ta zoka chu hriat na chuan kan nuna khan ra ron chho ta ni chu lampang zok chu ni chu wang chuan hriat trau po hi a ti lampang ka chu isu nen kan in zom to mi lo kan lein zom mi lo ti na ni ni chena kan soyang deuh khan isu du em sia a thu bible ring le du chuang mi si lo khan ni thai
adik thei to lo reng reng isu le bible soi shan chi ani lawa ama chanchin kan hriat tam hi kan nun na narani a chu mi in isu mangai to phuchuan isu chanchin a thu bible a hriat bel zela duwa a hriat chunang angpo alo ti thin lo dan ang thil alo ni chuan isu thu ni reng mai bible in lo soi reng mai ti in ngai tlomin alo zom thei ta thina ni mitam takin hriat tam lutuk poni lo an ti chan chu hriat na kan du lo wang lam ni levin isu kan nu na poimo pra hian kan nu na lalatan hian kan du tak tak lo wang lo ni fo thin dik tak chuan in nu na lal beratan isoi du tak tak ni ta lang pathian thui kan tan mangai na thil ti theina ni tlat ei indu zonga khrista chuan in nu na lal ni duwa ilangai thlau du zonga imitina thlir du zonga ithil ti eng kima khan in nu na tan lal ni duwa lalatan chu tiang ang taka iso i thlang to ni chuwa chan chin hriat hi i chatui ber ani lo thei lo zo kani sumo Jacob bung kha chang som ni pania hian nima sela thunga thatu mai ne levin zom tu te lo ni zog ro chu te lo chu mani in bum in lo ni dange alo te ani entinan kan dam lo ta a te chuan kan dam na turin doctor kan pana doctor chuan in dam doi kan dam na tur dam doi min lo cho chok maya ma se dam doi ka min cho ma se kan lei chuan si lo chuan tin lo lei po ni tai lang kha kan dam doi lei kha kan e chuan si lo chuan engtin nge kan dam thayang te ro chu wa chuan bible thu po isua thu ani a kan dam nan kan chiaranga ya kan hriat anga ya kan hriat ang po kan zom angai kan zom chuan si lo chuan hriat na rengot khan om zia om lova shetu ngai thatu mai ni levin zom tu in ni ngai chu te lo chuan mani in lo in bum ta nge tia chu wang chuan isua chanchin ni kan hrianga kan hriat ang poi kan zom tur ani a chu kan dam na fam kim zok tur ani hria zom tu nun pui tu kan ni ngai ti hian an khar don taila hriat tam lu tu ki thil buai thla ka ni an te thina ma se hriat tam lu tu ki thil buai thla ka ni lo isu in nei lo wang zo ko lom i hriat ang poi zom thei lo kan ti le lok tiang isu i mangai to ni chuan hriat bel zeli tum lo thei lo i hriat chunang ang po i zom zel don ti na hei lo in zo tai lang pakhat na ta hriat na nei si zom lo ni em mani lo in buk ta la lo she ve vio in hial ni khwa po tel sak ber midang hial tha zung zel pathian thu she em ma se hriat ang po zom tum mi lo khani thaya tin pani le na chuan hriat na nei si i suam mangai na nei mi si lo khani thai ni chu thu tak pe tu kha kan hriat na nar ber ison in zom na om mi si lo she em khani thaya tin hriat na nei si ison nu na pe tu she mi si lo khani thai entinan pathian thu bible li voi za thum ka lo chher chuak ta ma se voi za thum chher chok to chonin heng temperance lampang zuk le muam engkim maya hian filima hun to viau ni voi za thum chher chok to sia zuk le muam tereng chung sia khatia christian ni kha dik thei to lo reng kan thang lian tur ani a kha hriat na khan kan nu na ngong anei ngei tur ti na ni chumo hei lo in zo taila i hriat na hen isua a ko mu chem le tuna i thu hriat khan isua hruai thleng chem tin i hriat na in inung chang a siam thaim le ton ha ron soi zau viau tak na in zo na han siam zel taila i hriat na hen midang mangai na ati pungem chu isua ril ru ang te aput ve thai chu pathian thu hriat na tang chon amak lo tuk tum khat chu camping kaushan pakatin bo sai ta chonin camp speaker in kan tang ve ni chu mi tum chuanin chol ni jing ka ra hian thu cha ka soya chu thu cha kan soi lai chuan nung bera hian mi pakhat boro ve tuk mai lo oma chumi awang chon thu cha thanem ngai takin kan soi ve ni chu te chon ein hlan ngei thena turin pathian fakhla te kan thlanga ma se in hlan lo reng te son in khom kan banga ruma kan lu ta thing thin pathian hena ngai dam gadi lolpa nga te ngai kha ka in hlan thei lo thei top ka chu ka ti ma se pathian hena hlan mai lo khan mishing takhan ka lo chang lu tuk ti ka in cha thiama te chon pathian ko ta ka hlan vek ta zana kan in kom le mai chu ta chonin pathian ka lo hriat ve na mi ang chon pathian ka hriat na kha ala tam bik lo re ka hriat chunang ang chu kha min ti dam tu iswa chanchin kha hriat ka hriat chunang ang kha buan ka cha ka chu heng zu le muam zu boy ka ta na taka min chua zalen na chanchin khani kha pa ni khan kan in kom le lom ente chen pa ronin hlan ro kan ne na in hlan tur ini lo chu pathian ril ru kha lo thlenga ka chan ang kal hlim ang heti pathian in min chan chuana ang hi chang ve turin ka du che ni thian pa chu hriat na tak tak isu a kan thang le na
chu tianga hriat na bul isuan in kan in zom to ni chuan midang tan mal som na lo nia midang kan vei lo thei lo ni chu wang chuan i hriat na hen midang mangai na a than len tir chem ti kha mani lo in zo ta la chu wangin hriat tam lutuk po ni lo tuna tang chuan lo ti to lo la kan hriat bel zelanga kan zom zel bokanga i suwa hriat na hi i suwa hriat chian nei chatuan nun na kan nei na tur ani tla rawang hian voina tang hian nang chuan hriat bel zel lo tum la i hriat chunang angpo zom zel tum turin Krista mingin ka som che ni chuwa chuan ngai thatu du tak kami te chu hriat na tlak chama wangin an boral ati akan pathian to chuan chuwang chuan kan hriat tlema wang hian boral la lam tluang kan lo zo don reng maya maro chu kan hriat chunang ang kan zom chuan si lo chuan hriat tam lutuk po khan om zia nei chuang lova amaro chu kan hriat chunang ang zom zel thei tur chuan thutak petu isu a pian thana di tak chang turin ke lo pen la chu thutak petu isu nen inin zom tori phu chuan isu chanchin a thu bible li ingai thalo thei lo i chial zau lo thei lo i hria lo thei lo wa i hria chunang ang hi i zom lo thei lo ti na ni chu wang chuan chu thutak petu isu nen kan lo in zoma a thu bible anga kan lo nun theu thena turin a thu kan soi kan ti rik tak zong zong te lalpan kan zatan mal min som sak theu ro se